Demon King ziak tu moi te boi tlung bung khat na engwangin nge min kaltir mai lo ti in mi pa min zui tu te chu tlan pa chuan ka au khum tuara New Year ka hian nu te omin American mi pasala ania anbula le kha zir turin ka na po alarei lo chuta ka college lu ni la in hetiang mi pa hi ka tongania katum po ni lovin room pakata hian katlan lut roka chung ho po chu an ron lut ve bok tlan na tura to lo lau thong zet chuan ka ena chuti lai chuan in va beng cheng ve mole kan nung lama tanga tiri ka hriat rualin rang zet hian ka hoile ta mipa do kan cheto anda chunga that chezeta lo mu thom nodum veka in thuam hi alo renga aron hoi chu rualin min tu te ho chuan kan ti pal lo me lu tuka ti in an tlan chuang ngal rok roka voi khatma ron lu to suang cheu tia au zui tu chu ka en renga a mel kal mo chiang theilo tunge aniang chuta ron thu chuakin achal sam hui kiang chuan min ron ena lelpa le a mel thalutuk ma se amit mengero anel lo viau thung tunge ni aron ti chuan ka phuzoka keima mo kalau ti hu chu aron nui suka o nangba kha aron ti chuan Fiona zo sang pui ka ti sepa min en ngur boxi ka in siam thasek ringot mel hriat kala nei boxi lo chu pala tunge ani la ka hek lo ron kal phein ka ma chuan ron dinga min en wangin ka sam chu ka bianga azepa ka veng hi mangche aron ti chuan ka en chhawat min lo mellet venen ka trek chokin ka ria lalpa le hepa mitbeng pol phat le moilu tuk la ka tang hian ka mit kala son thei to lo kalama ron kun niamin anui le suka ka ib deuh choi mai tungai ni ka ti ve sepa ama hi nui sang ma se min tu ten an lo dana khan mi thatak ani ka ring lo ve top Damian min ti theyang i chu kang miang ka hlata iomani chuan ka ngau khan an boi pui le ngei don che ania ati chuan ka har chuak zoka a mel ka en na ata ka mit chu kala son tabok engtin nge ka tiang ka voi kat lu na atangin mi in min zong ngalania hetiang chuan ka kal rei thei don em ni ti in keima le keima chu ka in be sapa chu pa la chuan min en reng bok nen umatin wom lo lek lek local ro ti in min kai chuak zui ta dor dora engma soiman po ani to lo atlanin katlanan ni ber mai hey Damian aming ka thengel dewa wang chuan ka soi ba deuh naka ani la in ka biati po shelo ang mai chuan min potkal dor ringot college lam kan pan rualin student ho chuan min lo en thupa a then la in makti mele lau thong melan puwa mei cheu ero chuan keima ringot chu min enin min mel rum hlom khop mai a om lo shan lo tuna min kai chunga kal dor pa hi a mel tha in a pian nala a chelo lutuk tin ni Damian ding te ka ti chu ka chawania ka ti ta ka chuan a ding ta chawa engi ishiata katia nu dor tur kan hleinem tungei ni po kala shelowa ka ti lai chuan kan lampanin mi pa pathum an ron pheya Damian chu banan ron vai kum zo bok ehe bro hei chu khoilam mi nge mi tharem ni sambuang thang mai hian ron tia min en chik viau hlom le ngal kan bula to ro se aming chu Fiona mitharania buena ato ngal pang mai mole ti in Damian chuan nui suk hian min ron ena a thian te po ama ang main an chelo em vek mai ma se amit meng pol phat le anui moilu tuk hian a thian te laka po kamit ala fa lo theilo asangin a mel thazual hey Martina kania sambuang bok chuan aron ti ve le a kalau chi bai ve mai bok ka voi khat kal na thian chu ka neya chu po mei chian ni lovin mi pa vek an la ni zui don ani mel Tyler kania samkir chuan aron tia pakhat la samsei deuh chuan semi aron ti ve sepa ka chi bai ve hlom mai bok ka hoi kwal chu mi chuan min lo en thupa atuala le achunga te chen chuan tukvera dak chuakin min lo en thupa ni chu makkati chu Damian chu ka en zoka
tingi kan laman hoi thupa ka ti chu in en kwalin an nui hak hloma engma kalangu I class tur lo soite kan subject lak ain an chuan kan thutlang vek thei don tina Martina chuan aron tia science lam kalak don thu ka soi chuan in en kwal la in an nui sung hloma kan in mil hlom don hle mai tiro kalila mi thar te chu mi point melshit ve chero se ti in an pali chuan minron kwa thuakin university chunglama chuan min lu puya maktak main nichina min tu te kan tok chu min ti boi ngam to mi alo lau mel takle kim ki du khian an lo oma mak ka ti ru riau midang hola khan min en thup reng boxi he mi te thian ho in thuam dan te an chet phung le mela te hian minaran an ni ka ring talo top mai kan class ein ang don ringo tem ni tia ka zot ha chu nui var hlomin te reng mai kan thutlang vekang taka Fiona kwe tanga rong kal ngei ni email le vunronga tang chuan Asiani anga ma se idang de boxi anti chuan kanui haka Asian chu kan yalom India ram chunga state pakhat Mizoram atangin karon kala kati chuan an bu ngata India ni van anglo Philippines lam melipu anti chu kanui le mai ni e han chui chian chuan thai te Philippines lam nen chuan thla tu thu mun kan ni hialang chu kan thun thu thlengin alawin an ba ka China lama tanga helam thleng thla kan ni miaw lom lut photang u ka class tur po ka shelo khang mi ho khan min lo tu boi rungata pakhat ka pa ka pet saka ka ti chu min ron en thap demiana eroin a re chiang boka alo nui suk ringot tu tingia an ron ti chuan ka tho haka ka shelo ni china kan to nu nun ber te kha an ming po ka shelo ka ti chu an bu ngata lungai su kan kianga omla I himani mai abikin iwa teve kan university a chuan ite perdona ni hi an ti ero kanera na samai te maila ka huai te mai ania o keini nam chu lian chiam kan nilova mi pa po a om chun chu tlem te chi an ni atlang puin kan te lom ka ti chu semia chuan ma se email that karing email tha e mai aron ti khawa kanui ngal har mai heng ho hi reilo te chi la she maila kanel tariau mai an mani hi kapo ngal em chan hi ka rebik lo urum chung kan lu chuan mi an lo om nual to a keini kan lu rual chuan an thom are le thap to deimian ate hawero chuan ngai poi mo lo ti hriat tak hian min thut thlak puya phone phorin games an khela ml an la khel ve zui ehe in khel ve thini lo ke puin ka khel thina sin ka ti ta ka chuan ani chuan ron lut ve ngal ro kan squata yom ve ngalang panga che kan nia kan khel tlang theyang an ti chuan ka phur ngei mai games mai ma ni se kan wam ti berania ka thiam em lo nangin ka khel pe viau thung lut ve vatin kan in follow dia an squata chuan ka om ve demon ti te mai hi an squat ming chu ani ma se anal phian mai an ni thian li le ke ma chi kan nia mei che om chun kan ni bok mei nge iman thin an ti chuan ka thei ve ma se ka problem lo ka ti chu an nui haka ani chuan mit mai ro dei me na hian aveng ne lu tukang che a thiam alom ani hi kanin nga na ni hi hyper approach ania an ti chuan dei me na chu ka en zawa ani ro lollipop lo huamin a phone ngot chu a ena ole khel tong u tin kanin soma an chelo hlom boka arokin ka screenshot lakha Mizorama ka thiante ka muanga ka inti thei khumna saviawang min oddon ti ka reng sia an soi ang takin len kanin thlak veka achan po anron update thar hi du len thlan thei ni heklo Eudora chu mangin mita chuan ka kala deimianan gushon mangin a haipara tamus chu semia chuan manga Tigreal Martina chuan mangin Mia Tyler chuan amang ve bok kan nuivar var mai an kil para keiro ka kil thei ve vaklo ka thidon min puiro u hei min beiro nania tin ka au chula class chunga kan omani ti po ka hre chang to lo ka au tuar mai chuta Martina chuan aron hui khoma demiana po aron thleng chop chil ve ngal bok a combo vom chuakin le lam ho chu an thi piara ang phuau chunga
Damien ka ve en chu Tyler azok chuan min lo changin ka soi reng kha athi ve mai ngai lo apro lutuk khel puila ireng yap zot mayang aron tia ke po ka phur tangei mai min pus puisel ru o ke ma chuan reng ka phlei theilova a har lutuk ka ti chuan anin mel ral hlom le ngal teacher an ron lu ta ka chuan ka da wata an ni eroin an ngai poimo mel te chiam lo an khel ngai chuan an khel renga ke ro professor chuan introduction nei tura min ti awangin zam deuh tak chung chuan ka ding chuaka chuta do sana chuan ding chuakin zirlai lam ka ena American chu movie vela kan lo mu photo ang hian ke ni anga ngilputa room siam lovin a in chhong the in thutna an siama chu chuan zirtir tu tan mu ati nom ba ka zirlai te tan po engkim alang chiang bok in melshia tirn te chu nei zuin ka kalna ramvel ka soi nuwa ka thian thar te lama chuan ka kal le zuya an ni po an phone chu an lo da ve to a ka pheile lai chuan Damien bula chuan mei chelo zethi alo thureng mai asam asen thara amela tha in apian anal view bok Damien bana chuan akwa chil zui engwang nge ka shilo ma se mu nuam ka timi alo Martina bula chuan ka thuta daya Damien po chu ka en zui to lem lo zirtir tu lam chu hoin athil soi vel chu ka chin che zui mal mala le kha zir hi ka ngai poimo a ka chung te min be sei ang nge hian ompo ka du ka tong le to mi lova anni ho poin min be em lo chol hun ani chuan ka le kha bu chu kung sok sokin chonnulam class ka nei ri lo bok nen ho tumin ka chuak zuya classroom atanga ka chuak rol chuan min mu apiang chu an phun le sep to Damien ate bula om tuma in ti boi su boina in du lo chuan Damien khan athlawang hauna te ania an tiri chu ka shereng kalpel mai ka tumlai chuan ngatinge khatia engma soilova i chua tile ka dara rong kwa chu arwala amel ka en chuan Damien abok ka hodon ti tur ka ni to hleinem kalvat ka duwa min thala ka ti chuan anui suka anunga chuan ni china meichia bok ka aron ding le ngala ka oman nuam lo le ngal abial nu ni nge yanga luti boi po ka du lo rang zet chuan Damien ku chu kala tha kalle mai ka tumlai chuan min dang le wata engei hriata khatia lo mel de wa minen ni china ka chuan I thavek sia fiana diglo awmem ni aron ti ngal mol mola kalu ka thing nok rengot ho ka du to mai chawania khongain min thla theyengem ka ti sapa ka man mo to abial nu la hian min ngai lo mel ro puisi kalro ke pu in class ka nei to lo lengang ti in min ron kaya min potkal ngal dor mai abial nu emo ka ti nuin a uzui na po angai sakle to chuang lo he pa hi ka hreve chawa ma se mi anel phian boxi kalaka lo om tur chuan a che hau chong boxi lo Damien ho ka du kaleng man lo ka chung ten min ngai to palang ka ti chuan aron hoi vuta a holutuk uitling ni to kanom dan chung te kanin khaptir bur tur ni lo mania ngai dan ni ve turin kumitling to engkima chung te thu thuwa omitu mem ni local putte tin gate lampan chuan min kalpui zui zela chuta gate sira karle bike lo in hung dul lama chuan min kalpuin bike dum hlar mai nal z zona chuan min din pui chata Ducati ngat le ngal ama nen chuan anin me lutuk tlat kaang pama bike to tak ani ti ka sia an ho sa le in ka ring ve ringot bok baka ain chain shim hian mi om thei tak an ni ti min rin tir mai helmet full face chu kumin min ron ena lelpa le amit meng mol chu biker du le reels vela npmm tan chuan ennin a har lutuk tlat American ho pei chu an mitmeng a moizia in shevekin karing ka tho haka azuna ka wai chiang ani voi khat muna po min ne to mai si lo chuang la ka len puyang che tin anui le suka ka zu yang nge ka hodon ti ka ngai to aneu neu mipa chelo lutuk chutia han narte tlong chu ka ui ve tho boxi muang chang chuan a bike nuwa chuan ka thu chawa a khana sang bok ne lo na har ngei mai ka thut dot rualin aron nui haka
ka mei chamu to bike chuan ila zeilo ber ala ron ti zui ka chuang ngai hleinem baka asang e mani kha kalvatang holevat ka duania nuteiten min hau palang ka ti ta ka chuan ka kut ron banin akonga chuan min kwa tira mi chuan min enle thup to anuam lo du ngei mai tuna chuan deimian a hi min naran mai ani ka ring talo top mai atlan chorwa chuan annunga ka beirok roka atlan chakbok nen beilo chi po anilo ka au phei von mai tlan mong te kan accident angi o deimian tlan mong ro ka hlawania te in ka au chula atopa chuan atlan mong ve ta sham khi in bin chem na sabok si ka sam chu anok ruminania karin ni a pheso so mai atopa khopui pona min tlan puin ka hoi kwal ruaya kung pui sir dunga tui pui champut mai te chu mu anwam lutuklat kalau kal chak thin na a khan tuna chuan ka kal tamek chuan e sia miram moi kalau ti thina khan tuna hian ka be sei phak lo kopa mi pa chelo le mel thanen kan kal mek chuan e sia kong pui tang chuan min pen puin kong te takte lo oma chuan min tlan pui zela lo na po ka nei lo a chet zia tang hian ka ring ve top ringot chuta min din puin a helmet chu a phela chuk to la heta tang chuan kia kalangai to ati chuan ka chuk vuta ka hoi kwa ngal roi mai thingin min hol khop bok nen kho hoi atoi du khop mai ka kuta bok chuan ron kain ngo chung lama chuan min lu puya thuilo te kan kal le nuwa tui luang ri ka sia a chuta kan ma chuan thinglian pui lo dingin an huai chu a thel hana phul le nim toy te bak mu tura lo kan ma chuan dilian vak lo omin a pol raya anal lutuklat amoi lutuk tia phun sapin demian apo ngai sak to lem lo chuan kapan vata aram noi dan te adil moi lutuk te chuan rilru atiha adam song thei hial nui sakin ka nei zela tui chu vakhoin ka beng per chaka hetiang amoi hi kalam hulo demian engtin nge hetiang mun hi hriata ka ti chuan adar asan uka heta cheng hi kania ka hriat ve bok lovin ka thuru ka ni hi ka rilru ha changte buaina ka to changa piangin hemuna hian ka kal thin ti in dilsira lungchunga chuan a thuwa ka en ngal ha mai dilam chu hoin angoi wanga engemo ngai tu mel te po apu engma zo to lem lo chuan tui chu ka ke chuan ka dai per chaka ka nui ver bok tunang kholum noya chuan in chia daina atana du thu samani deimena chu ron in phel sokin ke korbul nen tlong chuan tuya aron zuang luta aron per bok nen ka thom no chu a hu deu thata ka au ngal chul bok i aim ni ka thom noi ti hu vek to na lom tia ka hau chu tui chunga tanga ron da chu pa chuan asam hu chu a thing per chaka a pian na lutuk le a mel thasel sol lutuk chu mu nuam takani ka thu soi tum zong ka theng le zo vek don tak yelin ka sia engwanga he mi pa chelo lutukian kan voi khat in mu na heti khopa min ngai sak nge ani ti po ka hri hau lo ma se kalom ru viu thung si lo lut vero khatia din plon rengai chuan nomi ti zo kang man mola ati chuan kalu ka thing nok noka te lo rap thlak lutuk ka in phel te chuan ke korte le branen ka omanga yanga min hu vek dona sin baka anni ho hi chu an ngodan hi achiang ngoya ke niang asian vun nen phei chuan khai khin chi po ani lo abula chuan ka vun hi a eng zolin ka sia ka du lo ti hian ka du tok ka in phel du lo ka ti chu aron nui haka minon pan nai chuan phok zet hian in enin ka mit chu kala son zui daya kama aron din le ta ka chuan en lo thei hek lo le chillem khal chuan ka en chho ha a izakem ni za lo tur hetiang mai le ngal tui cheng ve ngai lovem ni aron ti chuan cheng ngai e ma se mi panin kan cheng ngai lo ka ti chu zatak hian aron nui le a engwanga ka thu soi po chu nui nge mo ani le sual lutuk mai chuta ka in rin ma chuan ka kor chu apot tla thuta in hum ngai na awam to lo phok ru chuan ka kor te nen chuan ka ding tlon tareng ringot
Damien po chuan min en reng mai mela engwanga khatianga min ti ngei ni ti in ka vin zui hlak hlaka ka beng ngal chor bok tipal a hrim hrimin khatiang te chu ka hmutam lutuk zaksu ka ti kha i thlan hluam to bok nen tuya hian ron in chia ve vat turin ka du mai che ania kan hom rei to don lo khatiang za thlak po ni lo kha ati ta ka chuan ka atinuam ve ta dewa tro ron lut vat la kan hot lai lutuk nge nakina i uile siang yo tin anui varvara tho hakin katisa chu ka phela min lo en ve reng bok nen omatinuam lo tak zet anni hi chu an vun ngodan hi achiangin alang sar vu ka keini vun englam ma tan phei chuan lukhar lutuk takan ni muang chang chuan ka pen pheya ka khuta lo kain athuk na lai chu min pan puya tui chen hi chu ka tingun bok nen ka thiam ve viau mai leu kwalin kan hlim ta phiana tui chuan in thein kan nui dun hok hok renga kan o chu chulai ram hnoya chuan a khok rum bok nuam ti zet chuan ka leu kwala kolum hnoya phei chuan dai nuam takani ha adam ngal song song thei thingkara tanga ni eng ron in kho lut te chu an moi hle bok vaukam lampan tuma ka leu don che tia chuan Damien a chuan min ron pom nola ka aw ngal that bok Damien min thlaro kan che sualangi o ka hlawania vatin min ta thlate ti in ka aw chula ani la chuan nui hok hok hian min da thlamai du bok si lo kanin ti kholovang ti ka hlau bok nen che thangam lo chuan ka do ta topa ka mei chengai na zon takani Fiona ati chuan ka nui ringot han chan ngai na po ka shelo ho to ang ka ti ringota adang han soi tu chiam ka shelo tin ni ole kan ho donia zana kan hena ron tel ve ta che aron ti chuan angai na shelo takhian ka en ringa eng thunge a soi chu ka hrethiam ho lo ma sela len puya min so mani ka ring bur thung zana ka chuak ngai lo lutei poina phal lovang howat zo kang ba ka kala hra chiang lo chia ka chunga enge iti duang ti po ka shelo ka ti chuan anui haka ani chuan engoti nge min zuya min lawani chuan ngati nge min zui si ati chuan ka mel mul topa chuta moi se tar nuin Fiona iriru chuan min hlawi tuma ma se ithin lung khan itan ka hlau lawani ti ashil chatiro chuti ni lo se heta hian min zui ho lovang min hlau lola min hriat chian lutuk po tumsu iman lo chuan somlui chapo ka tum lawania ho potang miang ati chuan tuya tang chuan ngoi rengin ka chuak nak naka ka thom no chu ka in bel ngal mol bok lutei chuan min lo hau em lovang chumo min ngai tu thei sia helai ka thlen nu ngat phei chuan voi khat ma min thla fa ngai lova ka bowa hlawani ber mai kolei cha le zel chuan min zui lo tura ka ti awang chawin min zui lo ka ania keima puitling taka kovel ma chon ka du ve to kum ka tling to thowa keima in hai kwak ve ka du ani ber zok a bike bul kan thlen meu chuan ni sa chuan min ron em le at to thom na hu po a hil man le vekin ka ring ngoi reng chuan khopui chung lampanin kanin zui le a kan nom na lai min zo chuan kalo chin chia ve thlap bok nen aveng min chu ka shila Manhattan lama tlanin tuipuin a hual vel ani boka anuam ngei mai Mizoram kha chuan luite takte te ba kha mu tura lava sabram tia kan lo hriat me uzong azol dupa tuipui moi tak takina hual khup bok nen mu anuam hlia mai Damien nuwa chuan bein ka hoi kwala tuna hian mipa chelo le mel tha em main min phur kwal mek chuania Mizoram chuan omila ka in ti thei viawang dakwa in ka chuanga ti vel ngai to chuan ka nui haka sap tlangwal mel tha pui kop kha kan lo on thina tuna chuan ka bialpa chu ni lo ma se mipa chelo lutuk phur chu anuam hlia mai khata khan ting ro ka ti chuan ading ve maya ka chuk ngal wat bok in inem ni ati chuan ka bu ngata coffee ilo in duem ka ti chuan anial done moti line min ron zuya ke po chuan engma soi to lem lovin in lampan chuan ka kal zui hlaka nutei pon ron chuak nen chuan kan in tok chi bok iwaron ho har via ka ngai tu che lom tia tong le mai tum lai chuan kan hnunga Damien ron ding chu a en ha a tunge
aron ti chuan ka thian char thar ani thu ka hrila mizo tong veka kanin bia ka wangin Damien a chuan a hrathiam bo lo ti a hriat awa hmel thove nang te hi ilak don riavin ka hria ngoite a hmel hi mutona ka nei chiang ani ti in Damien a chu a en zui vong vanga ani poin alo en ve reng bok a hmela chuan zam hmel po alang lo angai thlup reng mai buya ka hreto ngai chem ti in Damien a chu a en chho ha a anin len leilu tuk chuan min nui tir lo theilo ke ni Asian lam hi American mi ti a hian kan ruang a mate hrim hrima anni hi chu atlang puin fitruk hi chu anling nge nge ya Damien a phei chu fitruk le inches la ya ni ka ring azak ka thleng tro ka ni ke hi ka sang ve hle a mizo me chia chuan ka te chelem lo ma se anni ang nampui laka chuan tia pui po neila an sang thlom bok nen kholaya kan wa point kan lang lian te chem lo Mizorama kha chuan a lian pol kan ni awang khan keima aya te laka chuan ka in ti thei thin lu tuk tlat min thadon em ni ka pi alo ti liam puata nu teila chu adak ar mai boxi kan nuya zaru tak zet ka mu to tlat che TV ya ani thanin ka hria ngoite Apple company nei tu fa pa kha ini chiang lu tuk phok zeta en chunga ati chuan ke point phok zet hian ka en vele nu noa tuna nutei tu soika enge mo omzia Damien a hi Apple tun laya lar mai mobile phone te laptop enge mo lar berber siam chuak tu fa pa hi mo ania lalpa le ka thu hriat chuan mak min ti tir chiang lu tuklat Damien a ka en reng lai chuan a mui a pet zawa kapi min hriat sula niang Fiona ka kal meang naktu ka chuan kanin hule don ania tia kalmai atum chu nutei zok chuan alo chel ben vata coffee tal ron in ro iron zui ve te te ya ilet le ngalin amoi po amoi lo local ro tin anin pot lut zuya ngoi reng chuan an hnunga ka zui ve zel bok ka thu hriat chuan makmin ti tir lutuk university a po khan an za in an lo chan ka hret ta chi mi ho safa alo ni wang ani don hi in chung kan lu rol chuan nutei chuan coffee chu asiam zung zunga keiro ka bek chu ruma wada lokin ka chuak le a Damien a chuan nuam lo ati ka hlau ve bok nen abula chuan ka thu pheya angoi ngula a phone chu a en zau zau bok amma a mel nel kha abo veka tuna chuan a nel lo ka tiriu iman mo to emni nutei na siam zo ve le inanga I hodon ania ka som lag lo chasia in lova I ho ka chuan ka oman nuam big lova chuan kalom no tuk o nang om lo la chuan kala thleng mi lovang ka ti chuan anui suka ka ti tak tak bok taxi ka mu mai lo phei chuan bus vela chuan ka pe bok si lo ka bo ka hlawani ber mai lutei po chuan a siam zo har lo ron choi phei thuin kan ma a chuan a ron chop zuia boi I thom no chu anom dewa ka hriat ni inga tinge a ron tingal zeta kabula a ron thutta ka chuan ka thom na hu deuh chu a ron hrengal chat nia khua lumsia tui ka chenga tin coffee chu ka inzui nga laklaka Damien a ero alangoi reng thung anel omlo tariau hian ka hria tunang nisa tuyan chengai lo iluti anadona sin hei thian thar la chu I charbon ro puisi kanin thlashung duk mai alom ati zui laklaka Damien a po chuan min ron bel le zok thin kan tonga hriat thiam lo wange ro chuan a hoi hai mel thei viau thung kan ho photange naktuka kanin mudona nia tin ading chuak loya ka zui ve vat bok pona chuan in zui chuakin van lam chu ka en wanga chonhu lam ni to in ni eng po azoi tana anuam tok vel viawin ka ring Damien a bike thu chunga kalam ron hoi chu ka kut ka vai kum zawa twang technical don ania min thla awangin kalom lutuk ti in kanui varvara ani po akut ron vai zawin atlan chuak zuya tlaya chuan nutei chuan kan university kalnovel te chu minzon mola hriat dula anga na sa Damien anen kan hriat dan chu angai Venezuela kan nunna achana wangani thu ka sei chuan a thok waya alo hlau thong le hle ti ka hria ni helam phei chu nampui an ni na angle mishing an tam ange hian tualtha mang an tamin som mangte an tam bok ne
angai tu na chu a hria thiam tho mai thok la hamin phim khur hlero mi chia phei chu min tha hre mi lo hi an tam to ma ni te hian tlat san mai lo tur rung mang le tual tha mang an tam sia nang ma chau ten wak fo su ka ti kha helai chu mizoram mang ani lo hi tu ma i hre hek lo chu wang chuan a lo zual mi paswal tak hi chu swal takan nia a ti zui hlak hlaka ke yero in ka chang lem lo chan vak po ka tum lo ka in ve na tur tok chu ka thiam ve mai baka tu mai in ka kongkal mai chu min ti boy ka ring lo shim kwal zin an nei ve reng dona tu miswal ma ka ton fu lo ka be sei bok choi khama chuan ka ruma lutin ka thian te chu voin ka thil ton vel ka hrila ron kalve an chak na samai daimena chungchang ka hril te chuan tei jok phei chu a au tur lo chawani ka hlimna min hlim pui thei ti ai ba ka hlu an lo bung khatna a top ta